Diza chu chelo chang lovin athalngat maya athi nge dam ti po riat tani talo ma se reivak lova chuan aron rum chuak tri a alu chu an kan dona ma se thei mai lo alu hai chu ver moi moya amit chu an meng le a ma se eng ma roya mulo eng kim mai chu a mu phe vek maya an mai mit chiang thale wang wanga chuta an meng le a ti chuan tlem chuan a khom hu chu a fi ve deuh ta sota amit chuan nuai nok noka ti chuan a khom hu po apa ngai le tan ta nan si chu hre chuak zoka har sa tak chung chuan an hoi kwal tok toka ma se a mu ta hau lo mai diza ta chu rang takin a thu chuak lol maya ma se alu hailu tuk chu men po mengam lovin amit thupin a thukun le tangoi ngoi maya chutiarei tak a thutnu chuan buang changin aron mengam le ta a alu hailu tuk po azi om le ta deu nan si bok chu ril ru aron lang le ngala theile vin nunglam chu an hoi phei tok toka anunga ni ko hrelowa nan si lo le drang a mu chuan a thohuai mai diza ta chu an hoi chuak le a ni po alo tla don ruai to a thei to pin han in ti hat luya buang changin a thota a adin zong chuan bung zunga akikarna angal rek chu an ngal zok maya anen chiat nak chuan alo vung bur to mai chu ni in nan si omna lam chu panin avasoi nok noka reilo te a chuan nan si po chu aron harve ngal maya phok fe hian dize chu aron ena dize da bana chuan aman ngal chot boka dize ta chuan lausu laureng su him to ibul hi ka omalom alo ti thuaya nan si chu a hui arua dize khoi ange ka om ka tha em a han ti le he ho a dize ta chuan o tha kabula hi ome laureng su nai nem alo ti a nan si chuan ka hrelo atia dize ta chuan muang changin a han koi thu a ikal theyang em a han ti le a nan si chu aloi a deuh che maya a thutna ko thlang lam chu anen chuan lau nei na ron man thar le a dize ta chu apom hal chota dize ta chuan alo ko let ve hal thuaya nan si chu lau le lung che min dize ta oma be chung chuan a tap ta hlopa dize ta chuan a ko he chau sawa asam te chu duat takin na chul sak heu boka nan si laureng su him to lom atimol mola nan si chuan tap zoi chung chuan dizet min ngai dam ro o khongai takin min ngai dam ro keima awang ani ati liama dizet a chuan nan si pum nge sau pa chuan chutiang eng ma soi ngai lo thamuang takin omro alo ti a nan si chu alaina tak zetani nan si chuan enge ka hriata khatia a thlak taka ka che chan kha ka hrelo tak zetani a han ti a diza ta chuan laina takin apoi reng lo ka hrathiam lutuk chelom atia nan si lung chazual puile a hlauna te are de unu chuam diza ta chuan a kai thowa tero le ikal tong le atia nan si po chuan thatakin na zui ve mai boka anin tanna an thlen chho chuan diza ta chuan a chemte thlau chu a chara ti chuan man mo takin an let le ta a thuyan kalma chuan diza ta chu ading chota ta hian lo omlok ro o khoyama local son chung che an ti a nan si chu alo bungau ngawa diza ta chu an omna pia deu kongthlang lama chuan man mo takin aliam thata ngala nan si chuan alo ngak tarana reivak lawa chuan diza ta chu ron chuak chhole thuaya abeka chuan thil engemani hi aron akpuar lu maya nan si chuan eng thil nge tin alo zot wata diza ta chuan abek chu an ngata changkel balha chikhat min hi aron phor chuaka nan si chu pe in ero a han ti a nan si chuan makti mel takhian he balhalo khoimi nge a alo ti chula rang takin a khe ngal sok soka he dum thlu hi nge a atile a diza ta chuan amuni kha ero ai theivek alo ti a nan si chuan tuiti takin a ke chum ta maka
atui hle mai a hetiang balhla hi ka voi khat mu na ati trala changke la ni kha balhla pa ngai chi aponi lo ti in di zeta chuan lo hrila nansi in tuiti taka a ilai chu a thlir renga nansi chuan avan tui em hi ka pathum aina turani to karil lo tram hle ni don hi karil tram ti po lo reng hle nem atimaya di zeta chu lo nui saka nansi omdan chu a hri thiam pui hle mai ani le ipor to chuan kal le tong o ko en laya kan motor omna thlen man ram kan tum lo chuan han ti a ti chuan a in zui le tanak naka borok chu avot le vur to a di zeta ten an motor omna an thlen chuan khuwa thim lek to an chaw dun kher mai nansi chu kara chuan amungal topa di zeta chuan ake chu an en le thuaka alo vung na sa to hle mai na ti hle ma se na nei anga lan chu adu big bau silo a bek chu a ngat soka nansi ne na chuan tikhan lo chol ha dam ro ti le an pi ango lam chu panarul nga la nansi chuan chan po a chang pe to lo di zeta chuan mauro le thingro chu a thei ang to ka tam aron pu chuaka motor bula chuan a han keu dop maya man mo takin adang pule turin akal le ta nga la aron le chuan a keu na nga ya bok chuan a keu le ta a ha lu tuk chu a tholoi loya khuwa chu a thim tan ani tamai di zeta chuan man mo takin mei chu a chem kai nga la an thian te laron thleng lo chuan aril ru ati ha in angai to nge mai hanau vak mai te chu adu ruma amei chem po chu ai talem lo chuan ateya minga te pathum ringot chuan aril ru an lu khat tlata an cha sual tamayem ni ang nge kongon bo zok en laya thlen le nge tur ti kha athil chiang viau si a angai tha thei thlot to lo mei cher siama zun mai chu adu rum to chatia ai ngai tu muk em lai chuan minga te thian thum chu an ron lang ve ta lol mai di zetan alo mu ve le chuan man mo takin an lama chuan atlan phei thoya thian pa in tha em ka ngai tu khop mai chau sin alo ti soka kan tha e thian pa nang ni jok le cha o takhian minga chuan alo ti let ve a ke ni po kan tha e nan si chaw deuh ti mai lo chu in chaw don hle mai a nang ni po chuani chawem an ti le thoya chuani chuan chaw lo ve zoi sap hian alo ti let ve a chuani o chuan lungche o lek hi atila wagin di zeta chuan alaina tle mai di zeta mei chem na bula chuan minga te pathum chu an mujang thal der loma di zeta chuan an entry na alaina thlom tak zet reivak lo nuwa chuan minga chu ron thu chuaka di zeta chuan beka changkel chu ron phorin hei era u in chawzul pui kha chu achok thayang a han ti a balhlai lo khoimi nge a ti pa in minga chuan alo ban vata abul chi amu remi chu kai tho ve nga la di zeta chuan choni ne na chuan ichu chuak pe ngem hei balhla hi ero eril tramani kha ti in dim takina han tung thowa di zeta chuan balhla chu khe saka choni chu pe nga la choni chuan zoi sap hian kalome ti pa chuan balhla chu la a i ngal bora balhla ei tuam chung chuan remi chuan khoi nge nan si a han ti a di zeta chuan a chaw dewaniang motora sona om lo ti a remi chuan amu hi lami ti in han zot le a di zeta chuan o amu hi lin ka hria vo in chu kan thi deuh du nge mai a han ti a remi bok chuan keini po alo ti ve vata minga chuan abui thlak hle mai a ingtin nge kan ti ang ti in beidong o zathian di zeta chu a han ro na remi chuan engma anu ma om po kan mulo ke chu kamang ang tak zet to ani abo dan ringot kha ka ngai thalo reng aram huain an man ani lo mo a han ti ha a minga chuan khomu choin ti te hi ani thei mai ngem thian pa alo ti ve vat boka di zeta chuan hetiang lampang hi chu karin lo zong takani alo ti khawa ma se han pu tur dang awang e malo mole minga chuan han ti a di zeta chuan ni chu ni khop mai ti chawin na lo changa ama thua han kalbo ngot turin engma inti thiam lo na le buina an nei bok si lova
nan si nen la an hlim dun ema ni zana po engma boruak danglam om bok si lo ke chu ka hlau te mai nia remi chuan alo ti a di zeta chuan chuni chu mel zau pa in nang engei ngai ve dan a han ti a chuni chuan ngai dan po ka nei thiam lo alo ti sammaya engtin nge kan tiang thian pa hetiang rot hi chuan kanom reng theidon mi alawania beidong o takhian minga chuan han ti le a di zeta chu an en trapa reife an ngoi de uwang wang nu chuan di zeta chuan thogan la haka ka she mai bik lo khop mai in thu ni ro se ma se boni hi kan thian pa kan kalpui nge nia kan hon san ngot theidon em ni baka nan si hi boni tel lo chuan a hon thei ka ring hau lova tin ke ngei po hian ka thei ka ring chuang lo an chana ka in da hian ka thei ka ring lo ani han ti sap sapa midang chuan ngoi rengin an en thopa minga chu rilu ha ti riat tak hian a han hui papa kan local ta kher chu o ativong vowa di je da chuan e khai thian pa chutin beidon thu chak chok mai te su mi pai ni kha heng hi kan tong don ti tu man kan thlok reng hleinem harasat na le mang an na kan to a kan ma chon dan hian engang mihring nge kan ni alantir thin an tinga yania he kan harasat na ton mek hi kan paltlang ne ngei turani han ti a chuwa the soi chuan a thian te chuan he le a chakna le huai sen na thar an nei bel pha a voina kan kalalama khan a kan hiak ni om tak chu kan mu a soilai mek chuan minga te pathum chuan in mu mo an lo te rual thot maya di za chuan o mu e kan chui thuyang reng khop mai ma se magang reng deuh chu mihring han kal theida chi ni om alang lo tak taka te hian a hnu kan hu zel maya nan si phe chuan makati em a ma se ngai that lo na phe chu anei pha chuang lem lova a han ti a avan mak em an lo ti le clear a di je ta bok chuan soi chun zum le in chu nia naktu ka hian kan vain jong leila ka ti dewa voina kan ma ba ka khan engei ngai dan ti in thian te chu han rona mi che pani chuan engman choi lova minga chuan a thalom han ti a di je ta chuan kan mu hlawani chuan arang teng berin tlanga kan lo nanga nangnin in lo boi so manga kan chung te bek tlang kan tum don nia ati a ani le buni chu mutalawila alo ti le khawa ain thiam lo le deuh si kan mu e mang chumo ati zui nu a chuti lai chuan remi chu ain da brak kraka e he ka phone hi kak mi lo khoi nge ka ti tla kang le aron ti chuak tamai di zeta chuan avazia lo thin ve o voin in kalna vela iti tlapal niang a han ti a mingalam chu hoin kan mu lo ni po in kan mu ma chu ke chuan ka zongang in du chuan nang ni chu in honganga khuwa in kal theng zo ni chuan mi in han pun don nia han ti a soitur an van tlang ta kher mai an ngoi le ta thap maya chuti an ngoi deuh thap lai chuan nan si po kar tang chuan vot ti takin alo chuak ve chi a meilum chu aron thut nei sota dz voina kalum na khan ka phone ka del chevek mai ki chu shom ka ti e aron ti ve boka dz ta chuan thokan pa hian avamak bok ve mole o ka phone po hi a cheve hial lo mo ti pa in a phone chu ala chuak nga la ma se ni phone ro chu wani thak takin alo la thlawa motora anju pai khatle dispo no chu avala a dz ta chuan athidan dana kha zanin chu tu man rui khopa in lo tur taksarol zual pui ti re na tur chi akan inang han ti a zu chu sem ngal dan dana no ni theu bak anin phallo wangin abak zong chu anda thale ngal ta a ke ju ka phone battery lo vek to anung zo to lo shim minga chuan a lo ti a dj ta ke chu enin e he ngatinge thin pai ke kha avawung sa ve a aran ti zum ngal zata dj ta chuan nia voina ka tluk palna ni hi alo ti sammaya chuani chuan e he khoimok lo en chin dj heta hin local nai te ativata dj ta chuan a analo avung lian mai ni hi alo ti san mai si chuani jok chu dj da bula chuan ron kal naya khoimo kan en chin avan zelo ve o tuilum om se han de bila thaturania atini ani a dj ta chuan a holu tuk
ana hlei nem a mel en hian anat mel mai ni hi alo ti le maya khoi iki kor hi hlim chhoro kalo zut chakang che chuani chuan ati a DJ da chuan ai angai lo ane lo ka ti chu angai lo reng alo ti ve tlat boka chuani chuan khoi lim ro ana om e mai ti paina ma chuan a hlim sak mol mola minga chuan ni e zut ro thlen pa kha tu ma zut sak tur po nei lo kha nangla zut sak tu tur nei bok si lo hanin zut sak te u ven thon tur po anom lo kha tin na lo fiam zawa nan si le remi po chuan dik chi an lo ti ve vata DJ ta chu anui ru a chuani chuan duat takin a zut sak ta a DJ ta chuan nuam ti takin alo do hawa zan chu athimin khuwa po avot vin tu mai an chaw tlang boka an thungoi le hloma chuti an thut ngoi deuh thap lai chuan an mei chem engina a en phak lo chi thim china chuan thom engemaw hi aron rile khau thina ran nung le ram sa ram mak pui le rap thak deuh te chuan thom an ron chu le tan ta boka chu tiang thom chu TV a bak la hrengai lo le la tong ngai lo an ni boka ngai nom an ti lo tlang kher mai DJ chu eng thom ngai a me che ho chuan an ti deuh reng tamaya DJ dala chuan threseng vek bi khek lo le chingpirinu ramani chu ati lo le aming hriat ang chu an ngai that nan le an hlo no nan arin soi tamop mopa zana rei deuh nu chuan thliron thota sunga thomla chu atam tula aron ri nai tul emoti mai turan le ngal DJ ti lo chu an tang hra to mai hloma aron rik vele chuan arik na lama pianga an hoi hra zel maya nan si chuan ni zan po khan he tiang thom om po ka resi lawa avan mak em arap e atini ani a DJ ta chu thut nai sawa DJ ta chuan e hlaureng su ranung khra mai ni chu ti in lo tong thlamon wata an mei chemina a en phak lo thim chin si a chuan mauro tliak riep le na thil hai sun thom hi chiang deuh hian aron om le thina nan si chuan chu enge han ti wata DJ ta chuan a engma ni lowang thithori mai ni chu alo ti sak le a ma se han ngai thlak chian chuan thithori mai chu ani lo ti DJ ta ngei po chuan a hreru ve thowa thithovuk chuan an mei chem chu a chem dar lek renga mei si te chu a leng dar chuma chung thithovuk kara chuan ring mang kheng hian bong bu ang lek ma se ni chi si lo orol lian le thum zet mai hi aron ri chuak ta ru maya an phuna salhom kher mai nan si phei chuan DJ chu akwa choya DJ chuan chuni chu an mil zoka ani po chuan a hlau hle ani ti amel tang chuan amu chiang kher mai chuani chuan engi a kha DJ a han ti a DJ ta chuan ramsil ramani kha hrengai lo tan chuan ara pum duania an ti thlave roka ani na taka chuan ani po in enge ani chu a hebi reng lo minga chuan zanin chu thoma wa tambok takve mole han ti ra a remi chu ku in ihlavem han ti a remi chuan laurap alo ti thuaya DJ ta chuan mei chu a chom nung sawa thingro le mauro te chu a vur bel trewa nen si chuan ho kara solom deng alom e mai han ti a nan si chu a khur dera DJ ta chuan laureng su ma se indu chuan va umma ula poimi alo chenpa dule lo vom puila ti pa in minga chu amel zawa choni chuan itel lo ti chuan ka du te ulo alo ti wata nan si po chuan ke po alo ti ve boka thithovuk azi om deulai tak chuan an pi thim chen tang bok chuan na thil hai re sun le mauro ul bung mok thom chu alo om le thina DJ ta chuan kawa enange tikhan lo ra ti le chemtela ka dinner wal tangal maya rang takin chuani le nan si chuan an lo pot wata kalsu DJ khoi takin kalsu chuani chuan han ti a nan si po chuan kallo ram ro alo ti ve boka DJ ta chuan enga timo a hlom hlei nem a hlom lo zia le engma ni lo zia kawa fianga kalo le mai don lom han ti a
ai ni lo kal su chi lo ti in ngen takte nan nge na midang po chuan nia kal lo mai ro an lo ti ve lai laya ma se di zeta chuan fi adu tata wangin ti khan lo ro u taron let le nga lang ti le tal chu arwal ta nga la chuani le nan si po chuan an pot ding zo ta lo thlaphang le mang takin di zet chu an enjoy thapa aliam ma zong chu chuani chuan di zet lo let le mai ro mo di zet khoi takin kal lo ram ro ti in aw zui loma ma se di zet chuan thlo ang main hoipo hoilet ei lo chuan ngo chung chu alut ta a chuani chuan thlaphang takin minga lam chu a hoya minga vakal pui vero ta o triau hian han ti a remi chuan angai lo kal lovang alo ti vata minga chuan engma ti lovang lau thong su alo kir le watang a han ti a nan si chuan ho kan vai hian vakal velo lo mayang u alo ti boka ma se minga chuan athuanga kan oma thaberang heta hian lo umra u ti kha a han ti a thila chu athovuk vuk renga an pi aral tang chuan ching nia aron u taru ruwa nan si chuan chu enge ti le minga bo arwal nga la minga la chuan lau su si halani chu alo ti wata asoi lai mek chuan aron u le taru ruwa nan si chuan chu po atile wata di zeta kal liam na lam chu an hoi pherwal thota aron u le taru ruwa mai chaklam chu an hoi le thopa reivak lawa chuan an pi alam di zeta kal lo lama tang chuan aron u le ta an hoi phok na sa thin kher mai chuani chuan an vatam om em ve oi ka hlaul tuk di zeta kha ati chula asoi lai mek chuan an ron u le ta chu maya mun tina tang chuan a in chhom taru ru reng mai minga mun tinan om ti na mi min se thayem khur zoi chung chuan an jot le a minga chuan ka hrebik lo se thei lawang alo ti ve maya an ngoi thap lai chuan an chaka tang hian chingpirinu hian othum zet mai hian chingpirinu kuk aron ti thum dut maya nan si chuan oi kara be han ti a atong le ma che chuan an bulok thingzar buk chu thok le khata acheta luai maya mi che ho hlaul tuk chu an rak chel chul tamai minga chu an bo khom tarok roka chuti lai tak chuan di zeta chu aron lang ve ta lol maya man mo takin an lamaron pana enge ni ta engthil nge ni a aron ti soka di zeta mel an mo chuan an thlamuang ngal huaya an ron tho chuak taka di zeta chuan makti mel tak mai hian engthil nge ni khatia in che vaka enge in hlau han ti le a chuani chuan an thil hriat le an hlau dan chu ba nia hian an soi noka a soi zo chuan di zeta chuan avan ho thin tak em ve o min te hlau thong man tre palo mo le a han ti a nan si chuan a kan hlau na kalaya a hlom malo ti a di zeta chuan ui ta hok khoka ching ne u ching pirinu ram le ram ar re na sona thlok chuak chu zong chu nia in hlau em keipon ka hrewe vek tholom khang te chu indo mai ti in anui kura ma se midang te chu an nui zalo tlang kher mai chuani chuan di zeta mel ram chung chuam khoya ama kalson to suang che a han ti mak maya di zeta chuan te reng mai nichina in hlau em ka ve en fi po kha eng mani hleinem lau to reng su atile maya minga chuan chian pa kan chaw tlang ni hi motora son in son tong miang han ti a bidang te po chuan nia hilai ai ngot chuan anuam zo kang an lo ti ve clear a ti chuan motor lama chuan an zui phei ta dia ka di zeta chuan thingrau le mauro chu an vur le sau sawa asana an bi le zoka zandar som pani alo pel le hret to a secret chu a phora lakai ngalin azutawang waga chuani chuan DZ ron kalvat ro enge ilati renga aron tilar lara DZ ta chuan o hey secret kan jule lokange alo ti san maya chuani chuan heta pozuk thei tho ti pa in DZ chu aron kai ngal dora kara chuan anam lut ngala khata thutangai le lo chuak le ro ti pa in na pot chuak le a driver seat lo lam zoka chuan ama chu alut ngala DZ chu asira chuan apot lut ve ngal boka
nan si chuan oi ke chu kamu hil ngam to mi lawang a hreom aron ti chuaka di zeta chuan lau su muthil mamo muthil tum vek ra han ti a remi chuam ke chu meilum sokal ai le chak helai chu vot alo ti a minga chuan o idu te chuan va ai le la alo ti fiam zawa remi chuan iswal ti pa in achum taya minga chuan thian pa tlem chuin leila khowat po hi aziom de ulo mo le han ti a remi chuan phur takhian dik chi alo ti ve vata di zeta chuan no khat theu chuin le maila poi hle nem ma se bak chu in lawang kan ku aruak hlom sia kan rui chuan nak tu ka rem via wang lo ti a ti chuan no khat theu chuan in le ta a chuan ni chuan driver seat lam kongkhar chu awakala kongkhar jong kha kal thavek ra han ti a rang takin nan si le minga chuan an kal ngala di zet nang po kal ro han ti a di zet chuan i hlawim ni ti pa chuan kal ve maya an chau em wang nge an ngai tu na theu an kom ti po riat ni hek su le an thungoi ta ngiai hloma tu ma tong chu zairel po nom lo reife an thut ngoi reng nu chuan nen si bok chu aron tong chuak le ma sabera avot tiru kan thol bok si chenu lo thu thlave da ila ka khu harania aron ti chuaka chuanin na chan ma chuan di zeta chuan ni ju thupui vela I thian nu chu alo ti a chuani chuan ngoi ro thian nu karon in sun dai chuan he pa hi akal bo le dai mayang ven reng ngai lom han ti a remi chuan dik chi kanin nga na ber kha abo ve vai chuan o kan thivek kan mai kan kal lo ka nge ti mang rau pui si thian nu min lo ko ve ro alo ti ve vata di zeta chu nui ru a remi chuan minga chu apoma nan si chuan remi chu apom ve le chonga buni ka ngai khoi ange om dai ang le nan si mit tu chu ating ta piau mai remi chuan alo ko ngal vata di zeta chuan nan si lungai reng su kan hmul em ang ti in lo tong thlamuan vata minga chuan ni nan si lungai lutuk su kan hmule taring thlatani alo ti ve boka ti chuan tu ma tong lovin an thungoi le ta veng hloma minga chuan thian pa ti thim dai la muthil tumang umiang han ti a di zeta chuan ni mu hilila naktuk zinga chuan kan har kok mayang ti pa in motor chung lai chu ati thim ngala motor ma dewa an mai chem chu al thle maya di zeta chuan va ai le chu chak veu na a chuani chuan chu aphal don lo ti hriata wangin atum boi du ting talova an muhil tan don suar tia chuan thom danglam deuh mai an thrile ta an vai chuan in tiam rul ang mai hian an hat rual thaba ngoi rengin an hoi sak hlom mai eng thom nge khoi lama tang ron chuak nge ti hriat chian tum chuan an beng chu an tun sa veka reivak lo thoma re le wang hu chuan an thrile ta an the chiang tangang mai le an motor chu eng ti hriat lo hian a hel kualani an mei chem chu a rem vek to wangin pon chu thim hleya eng ma mu the ani lo wangin mihring nge ni ran sa ti po hriat the ani talo thilrim chezet mai klum therrim ang lek ni chi bok si lo rim che em mai chu motor chunga chuan anam tarum rum maya remile nan si te hlaw lu tuk chu an khur zoya anget teyang berinanin poma minga po eng roi ni bik lo azona ron kalai phe chuan thok po atho thangam lo an hlau dan chu na mai lo takani motor bang nek ri soi chung chuan motor chu a hel kual ngau maya chuan hlau lu tuk po chuan di zeta chu che thei lo le kin a pom beta di zeta chuan abula achemte da chu an bandon thina ma se chuanin apom em awang chuan a che thei si lo di zeta chu an tal le deuh thina ma se chuani chuan apom het sau mai si chuani beng bula chuan zoite hian chemte kala don an ti a ma se selo ang mai hian chuani chuan apom betlat reng thowa di zeta chuan an motor hel tu chu sapuyemo engsai ma berani ringa chuti takin a hlau velem lo nan si hlau tuk chu aron tap chuak tamai le ranglo tukin minga chuan aka lo hup sak ngala chutian an si in thomaron nei vele chuan ama aya chakjok ma hian chu thil chuan an motor chu a hel le ta hruap mai a thori huam boka
voi thum lai a hel kwal le nu chuan thom chu a re tamuk maya reilo te chuan mihring zun chuak tak zungri tur ang mai hian motor sira chuan arita tur maya dizeta ti lo chu hoi chuak ngam reng anom lo dizeta chuan thei topin achimte da chu a han bana chuan chuan a thei to ka hnetin dizeta chu apom bet ve thung boka dizetan har sataka chimte a khoi fu chi ati chuan an kar chu a in soi ta hluo mai atira chuan nawak lovin a in soya a reitel tela ana tuala a top lama phei chuan a thludone moti tur khopian a in soi ta lop mai le a chunga chuang te hlau zia le mang an dan chu soina siak lo ani ber mai khati zong kha bungli na chu alo ni le ta a bunga na in lo ngai chang le theu don nia